Pathian thu thianghlim mi lo ngaithla ang u. Genesis pung 40 pakhatna, Josepha'n Faroa mumang a hrilhfiah. Tin, kum hnih zet hnuah chuan heti hi a ni a, Faroa chuan mumang a nei a, tin ngai teh lui kamah hian a lo ding a, tin ngai teh bawngpui pasarih nalh tak tak, thau tak tak hi tui atang chuan an lo chhuak chho va, Phai ruang zingah hian a lo tla a, an lo tla a, tin ngai teh bawngpui dang pasarih pawr tak tak, cher tak tak hi tui atang vek chuan an hnuah an hnuah an lo chhuak chho leh a, bawngpui dang te kiangah kianga lui kamah chuan an lo ding hlawm a, tin bawngpui pawr tak tak, cher tak tak chuan bawngpui nalh tak tak Thau tak tak chu an ei zo ta mai a, chutichuan Faroa chu a chhang harh ta a, tin a han muhil leh a, mumang a nei leh a nei a nei leh a, tin ngaiteh buh kung khatah hian vui sarih lian tak tak, tha tak tak hi an lo chhuak a, tin ngaiteh chu mi hnuah chuan vui sarih sin te te khawchhak thli chhem ro rim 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 rem te hi an lo chhuak leh a, tin vui sin te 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 chuan vui sarih lian tak tak tha tak tak te chu an lem zo ta mai a, tin Pharaoh chu a han chang chang harh a, tin ngai teh mumang a lo ni a, tin a tuk zingah heti hi a ni a, a rilru chu a lo mang ang ta hle a, tichuan mi a tira Aigupta rama mi Mit lak dawi thiam zawng zawng leh mifing zawng zawng chu a ko va, tin Faroa chuan a mumang chu a lo hrilh hlawm a, nimahsela Faroa hrilhfiah thei Faroa hrilhfiah thei tumah an awm si lo va. Chumi lai chuan uaiin pe hotu ber chuan Faroa hnenah, Vawiinah hian ka sualzia te ka lo hre chhuak ta, Faroa A chhiahhlawh te chungah a thin ur a, tichuan vengtu pawl hotu inah chuan kei leh chhang siamtu hotu ber chu min tan tir a. Tin ngai tin kei leh ani chuan zan khatah mumang kan nei a, mumang awmze hrang ve ve a ni kan neih ni. Tin chutah chuan kan hnenah vengtu pawl hotu chhiahhlawh Hebrai mi tlangval pakhat a awm a, tin ani chuan Ani chu kan hrilh a, ani chuan kan mumang te min hrilhfiah ta a, kan mumang ang zia zelin a ni min hrilhfiah ve ve ni. Tin, heti hi ni a, min hrilhfiah ang takin a lo awm ta ngei a ni. Kei chu ka hnathawh hi mi thawh tir leh a, chhang siamtu chu khaihlum a ni ta a, a ti a. Tichuan, chutichuan Faroa chuan Josefa chu a koh tir ta nghal a, tichuan hmanhmawh takin Ripata chu An hruai chhuak ta a, tin ani chu an in a inmet fai a, a silhfen chu a thlak a, Faroa hnenah a lo lut a. Tin, Faroa chuan Josefa hnenah, Mumang ka nia ka hrilhfiah a hrilhfiah thei tumah an awm lo va, nangin mumang hi a thu i hriat chuan i hrilhfiah thei tih i chanchin Hi mi sawi ka lo hria a, a ti a. Tin, Josefa chuan Pharaoh chu a chhang a, Chu chu keimah a awm a ni lo ve, Pathianin Pharaoh chu thlamuan thlak takin a chhang zawk ang, a ti a. Tin, Pharaoh chuan Josefa hnenah, Ka mumangah chuan ngaiteh lui kamah hian ka lo ding a, tin ngaiteh bawngpui pasarih thau tak tak nalh tak tak hi tui tui atang chuan an lo chhuak chho va, phai ruang zingah hian an lo tla a. Tin, an lo tla a, tin bawngpui dang pasarih berh tak tak pawr em em, cher tak tak chutiang reng reng a chhia chhia Aigupta ram zawng zawng pawha ka la hmuh ngai loh hi an hnuah hian an hnuah an lo chhuak chho leh a, tin bawngpui cher tak tak pawr tak tak te chuan bawngpui pasarih thau tak tak lo chhuak hmasa te chu an ei zo ta mai a, tin an ei zawh hnuah pawh chuan An ei tih an hriat an ei tih an hriat chuang loh. A tir ang bawk khan an la bawr ta reng a, chutichuan ka han chhang harh leh ta a, tin ka mumangah chuan ngai teh buh kung khatah hian vui sarih lian tak tak, tha tak tak hi a lo chhuak a, tin ngai teh chu mi hnuah chuan vui sarih vuai sil sel sin te te, khawchhak thli chhem ro rim rem te hi an lo chhuk leh a, tin vui chhin te te chuan vui sarih lian vui sarih tha tak tak te chu a an lem zo ta maiin ka hmu a, tin mit lak dawih thiam ho te chu ka han hrilh a, nimahsela mi hrilhfiah thei tumah an awm si lo va tiin a sawi a, tin. Josefa chuan Faroa hnenah, Faroa mumang mumang hi hmun khat a ni. Pathianin a thil tih ṭep tur chu Faroa a hriattir a nih chu. Bawng pasarih ṭha tak tak te chu kum sarih an ni a, vui sarih ṭha tak tak chu kum sarih a ni a a ni bawk a, mumang chu hmun khat a ni. Tin, an hnua bawng pasarih cher tak tak, pawr tak tak lo chhuak chho te chu kum sarih a ni a, vui sarih hlir khawchhak thli chhem ro rim rem te nen chuan chung chu cham kum kum sarih tur a ni. Chu chu a ni Faroa hnena ka sawi kha, Pathianin a thil tih tep tur chu Faroa a hriattir a nih hi ngai teh, Aigupta ram chhung zawng zawngah hian hausa tak Hausak tawn tawh kum kum sarih a lo thleng dawn, chumi hnuah chuan chang kum kum sarih a lo awm leh ang. Tichuan, hausakna zawng zawng kha Aigupta ramah hian theihnghilh vek a ni tawh ang. Cham chuan ram hi a ei chho duh, a ei chhe zo vang. Hausakna kha a zuitu cham avang hian he ramah hian an hre tawh lo vang, a nasa hle dawn si a. Tin, mumang Faroa, tin, mumang Faroa vawi hnih a neih. Nawntirna chu he he mi avang hian a ni. Thil tih tur chu Pathianin a tih ngheh a, Pathian vekin a thlentir lawk dawn avangin chutichuan tunah hian Pharaoh chuan mi pakhat bengvar tak, fing tak mai zawng chhuak sela, Aigupta ram chhungah hian hotu hotu a awmtir rawh se. Pharaoh-a'n chu chu ti sela, tin ram Chungah hian hotute ruat sela, hausak kum kum sarih chhung chuan Aigupta ram buh hi hmun nga a chhina hmun khat zel khawn rawh se. Tichuan, anni chuan chung kum that kum lo thleng tura buh zawng zawng chu lawr khawmin Faroa hnuaia awm turin khuaah te la ei atan buh chhung chhung khawm sela vawng tlat rawh se tichuan cham avanga ram hi a boral loh nan buh chu cham kum kum sarih Aigupta ram a lo thleng tur atan chuan he ram atan hian in rinlawkna tur a ni ang a ti a. Josefa chu Aigupta ram hotu ah a chang. Tin, chu thu chu Faroa leh a chhiahhlawhte zawng zawng chuan tha an tih zawng tak a ni a. Tin, Faroa chuan a chhiahhlawhte hnenah, Hetiang hian thlarau awmna hi awmna mi hi kan hmu zo dawn em ni? a ti a. Tin, Faroa vek chuan Josefa hnenah, Pathianin chung zawng zawng chu a hriattir che avangin nang anga bengvar leh fing reng reng hian awm lo ve, nang hi ka chhungte chunga Chungah hotu ah i awm ang a, ka khua leh tui zawng zawng hi i thu ang zelin an awm ang. Lalchhut phah a chhut thu ah chauh hian i aiin ka la lang, a ti a. Faroa vek chuan Josefa hnenah Ngaiteah Aigupta ram zawng zawng chungah hian hotu ah ka siam a che, a ti a. Tin, Faroa na kut ata a hming nemna zungbun chu a phawi a, Josefa kutah a buntir a, puanzai china siam silhfen te a bel a. A nghawngah rangkachak thi a awrh tir a, tin a tawlai lir neih pahnihna ah chuan a chuan tir a, a hmaah chuan chhingchhi ru tiin a au zel a. Tichuan Aigupta ram zawng zawng chungah chuan hotu ah a siam ta a, tin Faroa chuan Josefa hnenah, Kei Faroa ka ni, nangma thu lo chuan Aigupta ram chhung zawng zawng hian tumah An kut emaw an ke emaw an lek lo vang a ti a. Tin, Faroan Josefa hmingah chuan Zephenath Paneah a vuah a, Aw Awn khaw puithiam Potiphara fanu Asenathi nupuiah a neihtir bawk a. Tin, Josefa chu a chhuak a, Aigupta ram chu a fang ta a. Tin, Josefa chu Aigupta ram lal Faroa Hmaah a din lai chuan kum 30 mi a ni a, tin Josefa chu Faroa hnen ata a chhuak a, Aigupta ram zawng zawng chu a fang chhuak ta a. Tin, kum that kum, kum sarih chhung chuan lei chuan hlawk takin buh a chhuah thin a, tin, Aigupta rama kum that kum, kum sarih lo thlenga buh zawng zawng chu a lawr khawm a, buh chu khuaah te chuan a chhungkhawm buh chu khuaah te chuan a chhungkhawm ta a. Khaw tinah a vel lova buh theuh chu a chhungkhawm zel a tichuan Josefa chuan buh chu tam tak tuifinriat a tia vaivut zat laiin a chhungkhawm rui rui a, a chhiar pawh chu a bang ta hial a, chhiar sen rual a ni ta si lova. Tin, cham lo thlen hma chuan Josefa'n fa pahnih. Fapa pahnih a nei a, chu mite chu On khawpui thiam Potifara fanu Asenathi chuan a hrinsak a ni. Tin, Josefa'n a fatir hmingah chuan Manasea a sa a, Pathianin a thawhrimna zawng zawng leh a fapa a leh ka pa chhungte zawng zawng chu mi theihnghilh tir ta si a, a ti a. Tin, a fa pahnihna hmingah chuan Ephraima a sa a. Pathianin ka hrehawm tuarna ramah hian chi mi thlah tir ta si a, a ti a. Tin, kum that kum kum sarih Aigupta rama lo thleng chu a lo vei ta a. Tin, ṭam kum kum sarih tur chu Josefa sawi ang takin a lo thleng ṭan ve ta a. Ram tinah ṭam a lo tla ta a, Aigupta ram chhung zawng zawng erawh chuan ah Aigupta ram chhung zawng zawngah erawh chuan ei tur a awm a. Tin, Aigupta rama mi zawng zawng chu an cham ve leh Faroa hnenah ei tur dilin an au a. Tin, Faroa chuan Aigupta mi zawng zawng hnenah chuan, Josefa hnenah kal ula, a hrilh apiang che u chu ti rawh u, a ti a. Tin, cham chu lei chung zawng zawngah chuan a lo tla ta a. Tichuan, Josefa chuan chhun khawmna In zawng zawng chu a hawng a hawng a, Aigupta mite hnenah chuan a hralh a. Aigupta ramah chuan ṭam a tla nasa hle a, tin lei chung zawng zawng lei chung zawng zawngah ṭam chu a tlak nasat avangin ram tina mite chu buh lei turin Aigupta rama Josefa hnenah chuan an lo kal thin a. Genesis bung sawmli pahnihna Buh lei turin Aigupta rama Josefa unaute an kal tin Jakoba'n Aigupta ramah buh a awm tih a lo hre ta a. Tichuan Jakoba chuan a fapate hnenah, Engati nge in in en in engati nge in in en mai mai ni? a ti a. Tin, amah vek chuan, Ngaiteh u, Aigupta ramah buh a awm tih ka lo hre ta, thi lova ka nun Kan nun chhuah theihna turin chutah chuan zuk kal ula, chuta ta chu kan tan zuk lei rawh u khai, a ti a. Tichuan Josefa u te ho sawm chu Aigupta ram ata buh lei turin an zuk kal ta a. Josefa na Benjamina erawh chu a u te hnenah chuan Jakoban a kaltir ve lo va, tawhsual a zuk tawk hlauh ta ange a ti a, a ti a ni. Tichuan Israela fapa te Chu mi kal ho zingah chuan buh lei turin an kal ve a, Kanaan ramah pawh ṭam a tla ve si a. Tin, Josefa chu Aigupta ram chhungah chuan hotu a ni a, amah chu mi ram zawng mi rama mi zawng zawng hnenah a hralhtu a ni. Tichuan, Josefa ute ho chu an lo kal a, lei siin amah chibai an buk hlawm a. Tin, Josefa chuan a ute ho chu a lo hmu a, anni chu a lo la hre hlawm a, nimahsela an lakah chuan chi dang angin a insiam a, ram ram takin a bia a, tin an hnenah, Khawiah lo kal nge in nih? a ti a, tin anni chuan, Buh lei turin Kanaan ram atanga lo kal kan ni, an ti a. Tin Josefa chuan a ute ho chu a lo hria a, anni erawh chuan ani chu an hre si lo va, tin, Josefa chuan anmahni chungchang thu mumanga a hmuh te kha a lo hre chhuak ta a, an hnenah, Enthlatute in nih hi, ram ruahzia en turin in lo kal a nih hi le, a ti a. Anni chuan an hnenah, Ka pu, ni suh e, i chhiahhlawh te hi buh lei turin buh lei tura lo kal kan ni asin. Mi pakhat fa vek kan ni, mi dik tak kan ni a, i chhiahhlawh te hi enthlatute chuk kan ni aw zawng lo ve, an ti a. Tin, ani chuan an hnenah, Ka awih lo, ram rohzia en tur, ram ruahzia en tura lo kal in nih hi maw? a ti a. Tin, anni chuan, Keini hi, keini i chhiahhlawh te hi unau 12 Kanaan rama awm mi pakhat fa kan ni, kan tin ngai teh, kan kan tlum ber Chu tunah chuan kan pa hnenah a awm a, pakhat chu a awm ta lo a ni, an ti a. Tin, Josefa chuan an hnenah, Enthlatute in ni, ka tih che u kha, in nih ngei hi, heti hian feh in in awm ang. In tlum ber chu hetah a lo kal loh chuan Faroa nunna chhalin hetah, heta ta hi in chhuak lovang, ka ti a che u, a ti. Ka ti a che u a ni, nangmahnia thutak a awm nge awm, nangmahnia thutak a awm nge awm lo, in thufiah nan in zinga pakhat tir ula, in nau chu rawn hruai rawh se, nangni erawh chu phuarin in lo awm rih ang, chuti lo chuan Faroa nunna chhalin enthlatute in ni ngei mai ka ti dawn che u a ni, a ti a, tin an zah chuan an. Chuan ni thum atan an ho tir hlawm a. Tin, a ni thum niah chuan Joseph-a'n an hnenah, Heti hian ti ula in nung ang, Pathian ka ṭih ka ṭih si a, mi dik tak in nih chuan in unau zingah hian pakhat phuarin awm rawh se, nangni erawh chu kal ta ula, in chhungte ho Cham tan chuan buh phur rawh u, tin in tum ber chu ka hnenah rawn hruai ang che u, chutichuan in thu chu a fiah ang a, in thi dawn lo nia a ti a, tichuan chutiang chuan an ti ta a, tin anni chuan ka nau chunga kan nau chunga kan thil tih kha thiam lo tak kan thiam lo tak tak a nih hi khawngaih tura min ngen ṭawk ṭawk laia a thinlung mang an zia hmu Hmu reng chunga kan ngaihthlak sak duh loh kha chuvangin he mang anna hian mi tlak buak a nih hi an inti a. Tin, Reuben-a chuan naupang chungah, Thil tisual suh u, tiin in hnenah ka sawi lo vem ni? In ngaithla duh lo a nih kha. Chuvangin ngai teh u, a thisen pu ba chu an la a nih hi. Tin, tiin anni chu a chhang a. An karah chung letlingtu a awm avangin Joseph-a'n an thusawi chu a hria tih an hre lo. Tin, ani chuan a lehhawisan a, a va chap ta a. Tin, an hnenah a kir leh a, anni chu a bia a, an zing ata Simeona chu a hruai hrang a, an mithmuhah chuan a phuar ta a. Joseph-a unaute Kanaan ramah an haw. Tin, Joseph-a chuan an bawmte chu bawh a tikhat tur leh An tangka te chu an an ip a dah leh theuh tur leh kalkawng atan ei tur pe turin thu a pe a, tichuan chutiang chuan an tihsak ta a, tin an buh chu an chabeng tum te chu an phurh tir a, chuta ta chu an chhuak ta a, tin an zinga mi pakhatin riah bukah sabeng tum chaw pe tura a ip a han hawn chuan a tangka chu a hmu ta mai a, ngaiteh a ip rawng bulah A ip rawng bulah chuan a lo awm ta a, tichuan a unaute hnenah chuan, Ka tangka kha a lo dah leh a nih hi maw le, ngai teh u, ka ip a hi a awm reng mai a ti a, tin an thin a thawng zawk a, Pathianin hetia min ti hi engti zia nge ni aw tiin khur chungin an in en ta hlawm a, tin Kanaan rama an pa Jakoba hnen chu an lo thleng a, an chunga thil thleng zawng zawng chu an hrilh a. Chu mi ram hotu chuan ram ram takin mi bia a, ram enthlatu ah min ruat a. Tin, keini chuan an hnenah, Mi dik tak kan ni, enthlatu kan ni awzawng lo ve, unau 12 kan ni, kan pa fapa te vek fapa te kan ni vek a, pakhat chu a awm ta lo, kan tlum ber chu tunah hian Kanaan ramah kan pa hnenah a awm a ni kan ti a. Tin, chu mi chuan an ram hotu chuan an Chu tin chu mi an ram hotu chuan kan hnenah heti hian mi dik takin ni tih ka ka la hria ang. In unau pakhat ka hnenah hnuchhiah ula, in chhungte ho cham cham tan chuan buh phur ula kal tawh rawh u. Tin, in tlum ber chu ka hnenah rawn hruai ang che u. Tichuan enthlatu in ni lova, mi dik takin nih zawk in ni zawk tih ka hria ang. Chutichuan in unaupa hi Ka pe leh ang che u a, he ramah hian in sumdawng dawn nia min ti a, an ti a. Tin, heti hi ni a, an ipte chu an buh bun ruah laiin ngai teh, an tangka fun theuh chu an ipah chuan a lo awm ta theuh a. Tin, anni ho leh an pa chuan an tangka fun te chu an hmuh chuan an hlau hle a. Tin, an pa Jakob-a chuan an hnenah, Nangni hian ka Ka fate mi chantir a nih hi. Joseph-a awm tawh lo va, Simeon-a pawh awm tawh hek lo, Benjamin-a lam pawh hruai hruai bo in tum leh zel a. Chung thil zawng zawng chuan mi tlak buak a nih hi a ti a. Tin, Reuben-a chuan a pa hnenah, I hnena ka rawn hruai leh leh loh chuan ka fapa te pahnih hi that mai ang che. Ani chu ka kut a, ka kutah mi kawl tir la, i hnenah ka rawn hruai leh mai ang tiin a sawi a. Tin, ani chuan ka fapa hi in hnenah a chhuk ve lo vang, a u a thi tawh a, amah chauh hi a ni tawh a ni tawh si a, in kalna kawng kawng lakah te tawhsual a zuk tawk a zuk tawh chuan ka lu thuak hi lungngaihna in thlanah in liam tir dawn a ni, a ti a. Genesis bung 43 na, Josefa unaute Benjamina hruaiin Aigupta ramah an kal. Tin, chu mi ramah chuan ṭhiam a tla nasa hle a. Tin, heti hi nia Aigupta ram ata buh an phurh chhoh kha an ei an ei zo tawh an ei zawh chuan an pa chuan an hnenah. Kal leh tawh ula, buh tlem tal kan tan zuk lei rawh leh rawh u, a ti a. Tichuan, Juda chuan a hnenah, Chu mi ai chuan in nau in hnena a tel loh chuan ka hmel in hmu lovang tiin mi tiam tlat a ni. Kan nau hi kan hnenah i tirh chuan buh kan zuk lei sak ang che. I tih loh erawh chuan kan zuk lei lovang. Chu mi chuan kan hnenah in nau in hnenah a tel loh chuan ka hmel i hmu lovang a ti miau si a tiin a sawi a. Tin, Israela chuan, Engvangin nge nau dang in la neih thu te lam min hrilh kher a? Ka tana tha lo tak in tih ni? A ti a. Tin, anni chuan, Chu mi chuan in pa chu a la dam em? Unau dang in la nei em? tiin kan chanchin leh kan laichin te Chanchin min zawt tlat si a, tichuan chhunga thu min zawh ang zel chu kan hrilh a ni, in nau rawn hruai chhuak rawh u a ti a ti ang tih tu nge hre kher ang i an ti a. Tin, Judah chuan a pa Israela hnenah, Taite chu ka hnenah kal tir rawh, tichuan kan tho vanga kan kal mai ang e, keini leh nang leh kan fanu kan fanau te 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 pawh hi thi lova an nun theihna turin a chungchang thuah hian keima'n a bul ka tum zel ang, keimah lakah ngei amah phut ang che, ani chu i hnenah ka rawn hruai leh lova, i hmaah hian ka dintir leh loh. Chuan a mawh chu kumkhuain ka phur nang e, awm rei suh ila chuan tunah hi chuan a vawi hnihna pawh kan lo thleng leh tawh ngei ngei tur a ni, a ti a. Tin, an pa Israela chuan an hnenah, Chutiang a nih si chuan heti hian ti rawh u, in bawmah te khan he rama thil tha tak, thil tha tha thenkhat, Thinghnai damdawi te, khawizu te, englo rimtui te, mura te, theipil theipil sak te, vai um khal te tlem chauhin chu mi chu mi tan chuan lawmmanah sin thlak rawh u. Tin, tangka a leh hnihin keng ula, in ip rawng bulah tangka a pek kir che u pawh kha keng leh rawh u, a tihpalh a ni mahna. In nau pawh chu hruai ula, tho tho ula, chu mi hnenah chuan kal leh rawh u. Tichuan, in unau pakhat leh Benjamina hi a chhuhsakna tur che uin Pathian engkim ti theiah chuan chu mi chu khawngaihtir che u rawh se. Tin, ka fate chu. Chan a nih leh kan chan mai a niang chu a ti a, tichuan ani chuan lawmman chu an tichuan anni chuan lawmman chu an keng a, tangka chu a leh hnih an keng bawk a, Benjamina pawh an hruai a, tin an tho va Aigupta ramah an zuk kal a, Josefa hmaah chuan an ding leh ta a, tin Josefa'n Benjamina an hnena awm. Chu a hmuh ve leh a in en a in enkawltu hnenah chuan Sawmite saw inchhungah hruai lut la, sa tal la buatsaih rawh, Sawmite sawn chhunah ka hnenah chuan ei dawn a ni a ti a. Tichuan ani chuan Josefa thupek angin a ti ta a, Josefa inah chuan a hruai lut a, tin Josefa inah hruai luh a an awm avangin an hlau a, kal hmasak tuma. Kal hmasak tuma kan ipa tangka min pek kir te avang hian khan a nih hi min hruai luh ni. Kan chungah remchang zawnga min beiin keimahni leh kan sabengtung te nen hian bawi atan min man a tum a nih hi an ti a. Tin, Josefa in enkawltu kiangah chuan an va kal a, a kawngka bulah chuan an bia a, Aw ka pu, kan lo kal hmasak tum khan buh lei tur ngawt a lo chhuk kan ni a, tin heti hi ni a riah buk kan thlen chuan kan ip te chu kan han hawng a, tin ngai teh kan tangka theuh chu kan ip rawng kan ip rawng bulah a lo awm ta theuh a, kan tangka chu a buk ngai thenin a lo awm a, tichuan kan rawn keng leh a ni. Tin, buh leina turin tangka dang pawh kan rawn keng ang, kan rawn keng a, kan tangka chu tuin nge kan i pah dah kan hre si lo, an ti a. Tin, ani chuan, Thlamuang takin awm ula, hlau suh u, in Pathian, in Pa Pathian chuan in i pah te chuan ro a pe che u a nih chu, in tangka kha ka hmu si a, a ti a. Tin, Simeona chuan chu an hnenah a rawn hruai chhuah sak ta a, tin anni chuan Josefa inchhunga inchhungah a hruai lut ta tui a pe a, an ke an sil ta a, an sabengtung te pawh chu chaw a pe bawk a, tin an lawm an ken chu Josefa chaw fak a. A lo kal hmain an lo buatsaih lawk a, chutah chuan chaw an ei dawn tih an hre an hre si a. Tin, Josefa chu ina a lo hawn ve leh an kuta lawm an awm chu inchhungah a hnenah an keng lut a, lei siin chibai an buk hlawm a. Tin, ani chuan an chanchin a zawt a, In pa a chanchin in sawi putar kha a dam lai em ni? Mi nung dam Mi nung damin a la awm em? a ti a. Tin, anni chuan, Kan pa i chhiahhlawh chu a dam lai a ni a, nung damin a la awm e, an ti a. Tin, a lu an lu an kun a, chibai an buk leh a. Tin, ani chu a dak a, a nau Benjamin-a a nu fapa chu a hmu a, Kha kha in tlum ber, a chanchin mi hrilh a kha em ni? a ti a. Tin, amah vekin, Ka fapa, Pathianin khawngaih che rawh se, a ti a. Tin, Josefa chuan a nau a hmuh chuan a lung a chhiat tak em em avangin hmanhmawh takin chahna hmun a zawng ta thuai a, a pindan chhungah a lut a, chutah chuan a chap chhuak ta a. Tin, a hmai a phih a, a va chhuak leh a, a insum hram hram a, Chaw ei chaw ei siam rawh u, a ti a. Tichuan, ama tan a hrangin, anni ho tan a hrangin Aigupta mi a eipuite ho tan a hrangin a siam a. An siam ta a, Aigupta hovin Hebrai ho chuan eipui thei si lo. Chutiang tih chu Aigupta ho tan chuan a thiang lo a ni. Tichuan, upa ber chu fatir nihna angin naupang ber chu a tlum ber nihna angin Josefa hmaah chuan an thu zel a, chutichuan mak an in an ti hlawm theuh va. Tin, Josefa chuan an hnenah, Hnena mi chanvo te chu an hnenah a hlan chhawn tir a, Benjamina chanvo phei chu an chanvo zawng zawng ai chuan a leh ngain a tam bik a ni. Tin, uaiin te in an uaiin te an ina an hovin an an hlim ta hle a. Genesis bung 44 palina Josefa no bo tin ani chuan a inenkawltu hnenah chuan kha mite ip kha an phurh theih tawkin buhin tikhat la, an tangka theuh chu an ip rawng bulah dah theuh rawh tin a ka no tangka no kha an naupang ber ip rawng bulah Dah rawh, a buh man tangka nen khan tiin thu a pe a, tichuan ani chuan Josefa thusawi ang chuan a ti ta a. Tin, khua a var veleh anni chu an sabengtungte nen chuan an kal tir ta a. Tin, khua ta an chhuak chu an kal chhuak chu an la thlen hlat hma chuan Josefa'n a inenkawltu hnenah, Tho la, mite kha va um rawh. Tin, i um phak veleh chuan an hnenah, Engtizia nge thil tha? Thil tha lova inrulh ni, kha kha ka pu uaiin inna leh ai enna ngei a ni lovem ni? Hetiang in tih hi in tisual a ni ti rawh a ti a. Tin, a um phak a, chung thu chu an hnenah a sawi a. Tin, anni chuan an hnenah, Ka pu, engtizia nge ni he Tiang thu i sawi, i chhiahhlawh te hi chutiang thil kan tih loh tur zia mai chu ngaiteh kan ip rawng bulah tangka kan hmuh te pawh kha Kanaan ram atangin i hnenah kan rawn ken leh kha. Engtin nge i pu ina mi tangka emaw rangka chak emaw kan ruk thei ang le? I chhiahhlawh te zingah hian tu pawh i hmuhna apiang chu thi rawh se, keini pawh kan pu bawiah kan awm mai ange an ti a. Tin, ani chuan aw le inthu ang zel chuan tih ni ang hmiang, amaherawh chu tu pawh ka hmuhna apiang chu ka bawiah awm rawh se, nangni erawh chu sawisel bawkin in awm ang a ti a. Chu veleh chuan hmanhmawh takin mahni i Chu leiah an la thla theuh a, mahni ip chu an hawng theuh bawk a, tin ani chuan an upa berah a ṭan a, tin naupang ber thlengin a zawng a, tichuan no chu Benjamina ipah chuan a hmu ta a, chu veleh chuan an silhfen te chu an pawt thler a, mahni sabengtung te chu phurh tir an put put tir an phurh tir leh theuh a, khuaah chuan an kir leh ta a, tin Juda leh a unaute chu Josefa in chu an va thleng a, ani chu Chutah chuan a lo la awm cheuh a, tin a hmaah chuan a bawkkhup an bawkkhup ta hlawm a. Tin Josefa chuan an hnenah, Eng thil nge ni in tih tak ni? Keimah ang mai, kei amah ang mi hian ai an en thiam ngei ang tih in hre lo vem ni? a ti a. Tin Juda chuan, Ka pu, i hnenah eng nge kan sawi tak ang? Eng nge kan hrilh, eng nge kan hrilh ang? Engtin nge kan insawi? Ven tak ang le. Pathianin i chhiahhlawhte sualna chu a hmu chhuak ta a nih hi. Ngai teh ka bu, ka pu, i bawihte kan nih tak hi, keimahni leh a kuta no an hmuhna pawh hi a ti a. Tin, ani, anni chuan chutiang chu, chutiang chuan kan tih loh tur zia mai chu A kuta no an hmuhna chauh hi ka bawiah a awm ang. Nangmahni erawh chu thla zawng thlamuang takin in pa hnenah kal zawk kal rawh u an hnenah han kal rawh u a ti a. Benjamin atan Judan a dil. Chu veleh Judah chuan Josefa chu a va hnaih a, Aw ka pu, khawngaih takin ka pu, i chhiahhlawh hi i beng hriatah thukam khat mi sawi tir la, i thinur chu ka Chhiahhlawh, I chhiahhlawh chungah hian alh tir suh ang che. Nang zawng Faro ang mai a ni si a, ka pu, nangin pa emaw unau emaw in nei em? tiin i chhiahhlawh te i min zawt a. Tin, ka pu, keinin i hnenah pa putar tak leh a tarlam fa naupang te kan nei a, chu mi u chu a thi a, a nu hrinah chuan amah chauh chu a la awm a, a pa chuan amah chu a hmangaih hle mai kan ti a. Tin, nangin i chhiahhlawh te hnenah hian amah chu ka mitah ka mita ka hmuh theih nan ka hnenah rawn hruai thla rawh u i ti a. Tin, ka pu kei keinin i hnenah taite chu a pa a kalsan thei lovang, a pa a kalsan zawngin a pa chu a thi mai dawn si a kan ti a. Tin, nangin i chhiahhlawh te hnenah chuan. Hnenah hian in tum ber chu in hnena lo chhuk ve loh chuan ka hmel in hmu leh tawh lovang i ti a, tin heti hi ni a i chhiahhlawh ka pa hnena kan han thlen chuan ka pu i thu chu kan han hrilh a. Tin kan pa chuan kal leh tawh ula buh tlem tal kan tan zuk lei leh rawh u a ti a, tin keinin kan zuk kal leh thei tawh lovang kan tlum ber hi kan hnenah A tel ve erawh chuan kan zuk kal mai ang. Kan tlum ber hi kan hnena a tel loh chuan chu mi hmel chu kan hmu thei dawn lo a ni kan ti a. Tin, i chhiahhlawh ka pa chuan kan hnenah ka nupui chuan fa pahnih min hrinsak tiin hria e. Tin, a pakhat chu ka hnenah ka hnen ata a kal chhuak a, pawhsawm vekin a awm a ni ngei ang a ti a. Chu mi a chin chu chuan amah chu kan hmu ta lo vang vang a, tichuan he mi pawh hi ka hnen ata inhruai bo va, tawhsual a zuk tawh chuan ka lu chuak hi lungngaihna in thlanah in liam tir dawn a ni a ti a, tichuan Taite hi kan hnenah kan hnenah tel lova i chhiahhlawh ka pa hnen Ka han thlen chuan a nunna chu Taitea nunna nen a inzawm tlat avangin heti hi a ni ang a, Taite hi a tel ve lo tih a hriat ve leh a thi mai ang. Tichuan i chhiahhlawh te hi i chhiahhlawh kan pa Lutuak chu lungngaihna in thlanah kan liam tir dawn a nih hi. I chhiahhlawh hian i hnenah ka rawn hruai leh loh chuan a mawh chu kumkhuain ka pa lakah ka phur ang tiin ka pa lakah chuan Taitea chungchang thuah hian a bul Tumtu ah ka insiam tawh si a, chuti chuan khawngaih takin i chhiahhlawh hi Taitea aiah ka pu, i bawiah mi awm tir la, Taite hi a ute hnenah chhoh tir ang che, Taitea ka hnena tel lovin ka pa hnenah engtin nge ka chhoh theih ang, ka pa chunga Chhiatna thleng tur chu ka hmu ka hmu ang asin, a ti a. Genesis bung 40 pangana a unaute hnenah Josefa a inpuang. Tin, Josefa chu a kianga ding zawng zawng te hmaah chuan a insum zo ta lo va, Mi zawng zawng ka hnen ata hi kal chhuah tir vek rawh tiin a au a. Tichuan, Josefa a unaute hnena a inhriattir chhung zawng A kiangah tumah an ding lo va, tin a tap ta rawi a. Tichuan Aigupta hovin an lo an hria a, Pharaoh chhungte pawhin an hre bawk a. Tin Josefa chuan a unaute hnenah, Josefa kha ka ni, ka pa chu a la dam maw? a ti a. Nimahsela a unaute chuan an chhang thei lo va, a hmaah chuan mak ang takin an awm ta a ni. Tin Josefa vekin a unaute hnenah, Khawngaih takin Mi rawn hnaih teh u a ti a, tichuan an an va hnaih a. Tin, ani chuan in unaupa Josefa Aigupta rama luhpui tura in hrela kha ka ni. Nimahsela heta kal tura mi hrel avang hian lungngai suh ula, mahni in haw duh hek suh u. Mite nunna chhan dam turin Pathianin in hmaah mi lo tir hmasa a nih hi. He kum hnih chhung hian he ramah hian ṭam a lo tla ta a, kum nga a la bak a, chu mi chhung zawng leiah lei leh hi a awm lo vang. Buh a awm lo a awm lo vang a, buh lak pawh a awm hek lo vang. Tichuan leiah hian chi thlah te zuah sak tur che u leh chhandamna ropui takin nungdama ka awm tirna tur cheuin Pathianin i hmaah hian mi lo tir hmasa a ni. Chutichuan heta heta mi kal mi kal tirtu hi nangni in ni lova Pathian a ni zawk e. Ani chuan Faroa pa ah leh a chhungte zawng zawng hotu ah leh Aigupta ram zawng zawng roreltu ah mi siam ta a. Rang takin ka pa hnenah han kal ula, a hnenah i fapa Josefa chuan heti hian a ti a, Pathianin Aigupta ram zawng zawng hotu ah mi siam ta a, ka hnenah lo chhuk rawh, rei rei rawn rial suh tichuan Gosen ramah i awm ang a, ka kiangah ngei hian i awm dawn nia, nang leh i fate leh i tute leh i beram rual te leh i bawng rual te leh i neih zawng zawng nen chutah chuan keiman ka chawm ang che. Cham tur kum nga a la awm si a, chuti lo chuan i lo ri thei dah ange, nang leh i chhungte leh i neih zawng zawng te nen khan han ti ang che u tin ngai teh u, nangmahni mit ngei leh ka nau Benjamin-a mit ngei in keima ka ngeiin a sawi lai in hmu ngei a ni, in hmu reng a ni, tin Aigupta rama ka ropuina zawng zawng thu leh in Thil hmuh zawng zawng hi thu hi ka pa in hrilh anga ka pa chu rang takin hetah hian in rawn hruai thla tur a ni a ti a. Tin, a ir leh a nau Benjamin-a ir chuk tuahin a tap ta a, Benjamin-a pawh a ir chuk tuahin a tap ta bawk a. Tin, a unaute zawng zawng chu a fawp a, a chah khum ta theuh va, chu mi hnuah chuan a unaute chu thukhawchang an sawipui ta a. Tin, Josefa unaute an lo kal tih thuthang chu Faroa inah chuan a lo hre an lo hre ta a, chu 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 chuan Faroa chu a chiahloh te chu a ti a ti lawm hle a. Tin, Faroa chuan Josefa hnenah, I unaute hnenah heti hian ti rawh u, in sa te chu ka buh phur tir ula, chhuak ula Kanaan ramah kal rawh u. Tin, in pa leh in chhungte chu hruai ula, ka hnenah hian lo kal rawh u. Tichuan Aigupta rama Thil tha te hi ka pe ang che u a, he rama thil awm tha ber te hi in ei dawn nia ti rawh u, thu ka pe che, ka pe a che, heti hian ti rawh u. Tin, in fanau te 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 tan leh in nupui te tan Aigupta ram atanga kan tawlai lir te la ula, in pa hruaiin lo kal rawh u, in bungrua pawh ngaihtuah duh suh u. Aigupta ram zawng zawng thil tha apiang hi in ta a ni si a, a ti a. Tichuan, Israela fate chuan chutiang chuan an ti a. Tin, Josefa'n Faroa thupek ang chuan tawlai lir te an hnenah a pe a, kalkawng atan ei tur a pe bawk a. An za hnenah silhfen inthlakna te a pe theuh a, Benjamina hnenah phei chuan tangka 300 leh silhfen inthlakna panga a pe a. Tin, a pa hnenah chuan hetiang hi a thawn a, Sabengtung sawm, Aigupta ram rama thil tha phur leh sabengtung nu sawm kalkawnga a pa tan buh leh chhang leh ei tur phur a thawn a. Chutichuan a unaute chu a tir chhuak a, an kal ta a. Tin, ani chuan an hnenah, Kalkawngah in inhau lo. Kalkawngah inhau lo turin fimkhur rawh u a ti a. Tin, Aigupta rama ta chu an han chho va, Kanaan rama an pa Jakoba hnenah an han thleng a. Tin, a hnenah Josefa kha a la dam a, Aigupta ram zawng zawng roreltu a ni tiin an hrilh a. Tin, a thin a A thin a mit sulh a, an thu chu a awih si lo a. Tin, an hnenah Josefa thusawi zawng zawng chu an hrilh a. Tin, a chuanna tur tawlai lir Josefa-na thawn te chu a han hmuh chuan an pa Jakob-a thinlung chu a harh ta huai a. Tin, Israel-a chuan, A tawk ta e ka fapa Josefa chu mi ngaidamin, nungdamin, Mi nungdamin a la awm a nih tak hi ka thih hmain amah ka zuk hmu ang, a ti ta a.